Awle min lo ngaithla tute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei. Kan story kal lai kan chhunzawm dawn nia aw. Mak tih hmel deuhin pi ber chu ka en a, ani pawh chuan min en reng ringawt mai. Tichuan a rei pawh a hmaah chuan ding zui lo chuan pawnah chuan ka tlan chhuak ta daih a. Engtianga pi ber khan khatianga ka hmuiah khan min fawp ringawt nge a nih ang? Khatiang a nih chuan ka bialnu chu ka rinawm loh san chu a ni ber tawh mai. Pawnah chuan ka va ding a, hrehawm ka van ti tak em. Thil ka ti sual a ni, an kengah hian hun lo hmang tam tur ka ni lo sin mawle. Chuting te kha tih ang kan tih zawh hnuah kha chuan lo haw san daih tur a ni a, an kiangah hun ka hmang zui hi a fuh dawn lo tawp mai. Chutianga ka inngaihtuah mek lai chuan manager chu pawn lamah chuan rawn chhuakin, Ngatinge Zomuansang, ngatinge pawnah khan i awm reng a, lo kal rawh, lo kal rawh a rawn ti a. A, ang rawh, pawnah hian awm lawk ka duh a, phone te kan hmang lawk ange tiin chhuan lam ka siam a. Chutah manager chu ka bulah chuan rawn kal hnaiin manager chuan, Zomuansang, ka hria alawm, thil thleng kha ka lo hmu alawm, ka mi vang khan hrehawm i ti tiraw? Mahse, hrehawm han tih vakna tur a awm chuang hleinem. Nangmah i duh loh te chuan eng ang pawhin tum lawih mahse, thil dang ka zui thlenpui dawn chuang hleinem. Ka hrilh ang che, engkim hi nang pawh hian i hrethiam vek tawh tho in ka hria a. Ih dik tak chuan kei pawh hian i lakah hian ka mitsum hi harsa ka ti asin. Ka suang tawhna leh ka ngaihtuahna te hi maw? I laka tang hian thunun harsa hi ka ti ve thin. Mahse ngaihzawng i nei tih ka hria a. I ngaihzawng kha keimah ang tho a hmeichhia a nih avangin kei chuan tihnat ka duh lo. Tin tihnat pawh lo duh ta teh reng pawh ni ila. Nang hian i duh dawn lo tih hi ka hre chiang em em a, chuvang chuan engtin mah heng ka thinlung chhunga thu awm ang te, ka suang tuahna ang te hi ka lan chhuah tir ngai lo a, ka sawi la ngai bawk hek lo. Chuan vawiinah chuan engkim hi hre lo lo la thain ka hria, nakin zela nangmah tan pawh i inven thiam theih nan. Pi ber pawh hian maw Khamini kawrphela hmuh ni atang che khan a duh zia che hi maw ka bulah hian a sawi fo a, mahse ka hre lo. Nang hian chu chu tunah chuan engkim i hre tawh a, tlang takin ka hrilh ta che a. Engtin nge i dawn sawn anga? Engtin nge i kalpui zel dawn tih chu nangmah thu thu ni rawh se. I hnenah hian vawi tam hrilh tur leh sawipui tur che hian min ti a. Mahse sawipuina che hun hi a awm loh mai bakah ngaihzawng i nei tih hi chiang takin ka hre bawk si a. I mizia leh nungchang engkim ka hre chiang vek. Chuvangin i bialnu nena inkar a chhiat hi kei pawhin a ruk tak chuan ka hlauhpui ve tho che a. Mahse vawiin ni zawng a, kei pawh ka kal ka sum thei ta lo nih hi. Kan thil in a thawk nasa tal lutuk te pawh a ni mahna le. Eng pawh ni rawh se, hmalam hun i kawtah a awm a, i thu thu ni rawh se. Pi pawhin min ring tawk em em a, a ta chang dawltu ber ka ni a. Chuvangin a thinlung thu, nangmah hnenah sawi tura min tih te, hrilh che pawh hi kei pawh ka mawhphurhna a ni ve tho a. Chuvangin tikha chuan ka mawhphurhna pakhat chu ka huphurh em em thin. Mahse ka ngaihtuahna a awm reng leh ka tih tur ni bawk si a ka ngaih chu ka hlen chhuak ta. Hmalam hun chu engkim i kutah a awm tawh a, tunah chuan engmah kei chu ka inrawlh buai tawh dawn lo. Lo kal teh, khatianga pawn lamah i awm reng chuan Peter-a'n pawh nuam lo ang, amah pawh inthlahrung ang. Pangngai takin rawn awm ve la, khatiang kha a lo awm anih pawhin inveng thiam takin i awm ang a, i duh lo anih pawhin thin ur zui lo leh eng nge tana hrehawm tura awm zui lovin a dik tak chuan pi hi kan tan a pawimawhin kan tan a tangkaiin a that em hi. Heti pawh kan hriatthiam ve tho angai a nia. Thil zawng zawngah hian kei pawhin 100% in ka support thei bik reng reng lo. Mahse kan pi a ni ang te, a hnen atanga hlauh hmuh kan ni ang te, kan hlauh mai piah lamah kei ngei pawh hi bonus vawi dawi lo vawi tam tak min pe tawh a. Chutiang vang te chuan maw support vak lohna ah pawh support anga kan lan ve te pawh hi a ngai ve thin a. Chuvangin fing thiam taka i awm zui a ngai dawn a nih kha. Tin manager chuan min rawn hrilh bawk a. Chutia min rawn hrilh takah chuan kei pawh chu insiam tha inthawk te kan la deuh halh a, phone pawh hmang ta lem lo chuan inchhung lamah chuan ka lut zui ve leh ta. Inchhung kan lut leh chu pi pawh tlem chuan a inthlahrung deuh niin ka hria awm danah chuan. Mahse manager in min hrilh ang deuh khan kan tan a hluin a tangkai si a, bakah amah avanga ka tun dinhmun mek pawh thleng chho ka nih avang hian a chungah kei pawh ka lo awm ve tho bawk si a, tin han tihchhiat vak pawh a rem bik chuang lo. Eng pawh nise kan hmalam hun kal zel turah chuan engkim manager in min hrilh tawh bawk a, fing thiam taka kei pawh ka awm angai a, inven dan pawh ka thiam ve ngai dawn tihna ni mai. Ti rilru mawlh mawlhin zanriah ei lo huna chuan zanriah ei turin kan inbuatsaih a, zanriah kan ei lai te chuan a tuihnai tha tha chu ka thlengah min rawn chhuah sakin min rawn duhsak a, a pasal cheibawl deuh chuan min cheibawl ni ber hian ka hria a, lehlamah chuan ka tan a fel a, min duhsakna erawh chu ka tan a van hlu tak em. Rei lo deuh chu tumah mah tawng lovin chaw kan ei mawlh mawlh a, nakin deuhah chuan manager chuan engtia keini pathum hi kan ngawih tak reng a, zan in chu driver a tel loh vang aniang, kan driver pa hi a tawng duh a, titi te hi a thiam a, fiamthu hi a thiam bawk sia. Kan in chu tel lo, a ai awhin Zomuansanga kan bulah awm. Nang lah hi fiamthu te i hre lo si, i tawng duh lo bawk si, tawng ve bawrh bawrh teh a mipa ber hi, tiin manager chuan Min rawn fiam a, tichuan kei pawh chuan eng engmaw chu kan sawi ve a. Nia, mi titi thiam tak, mi tawng bawrh bawrh, mi fiam thu thiam tak hi ka ni lem lo va. Mi ngawi chawi naupan lai atanga ngawi chawi zakzum lam rawng kai ka ni a, sawi tur hi ka hre vak thin lo a ni. Marawh chu anni pahnih an ngawih deuh tlat bawk si vang chuan eng engmaw chu kan sawi a, kan shooting chungchang te, a nuihzathlak thil deuh lai te chu kan phawrh chhuak kan thawr chhuakin kan han sawi a. Nakinah chuan Pi ber chuan Zomuansanga lah chuan kan shooting vel khang vel kha model dang an rawn tel ta si lo keimah nen kan ti ta si a hei. Khawi lamah emaw TV velah kan lang chhuah hlau lutuk a kan lang chhuak dawn der si lo a han hrilh fiah teh. Khawiah mah pawn lamah kan lang chhuak dawn lo a lang chhuak dawn lo a rawn ti a manager chuan hlauthawng mah ta che i bialnuin a hmu dawn reng reng lo keimahni dawr chhungah helai kan magazine ah chiah hian a lo awm dawn mi en turin marawh chu i bialnu te kan dawr an rawn kal fuh a nih palh hlauh chuan le an hmu fuh te pawh a ni mai thei a a rawn hmuh pawh ni se tu dang kha ni lo a. Midang nena thlalak duna midang kawp ai chuan midang dinpui leh khatianga midang nena in englo vel ai chuan pi ber nena thlalak dun vel te kha chu a tan pawh thik awm loh daih zawk ang chu manager chuan a ti a. Pi ber chuan ni che em mawle tiraw midang pawn lam model te han lakpui la video shoot leh a thlalak photo vel pawh han ni sela midangah te chuan a thik thu te pawh a lo chhe viau maithei sin i bialnu chu. Eng mizia nge a neih a, tunge a nih leh eng chhungkua a seilian leh eng ang a chhuak nge? Eng nge rilru chhungril lah chu engmah hriat a ni bawk si lo a, chuvang chuan i tan chuan keimah nena kan la dun leh kha tia keimah nena kan sut kha a him zawk daihin ka ring tih pawh chuan a lo ti a, kei erawh chuan eng vak mah ka sawi zui lo. Tichuan chaw kan ei kham a, rei vak lo hnuah chuan kan thil in a ka kai ve deuh bawk si nen mut chhuakin min rawn zem a, zanin chu kei chu mut mai ka duh, mut hma ka duh. A, ka awm dan hi ka mut a chhuak reu mai. Pi ber chuan, Mu rawh, mu rawh, a mutna tur khan siam sak rawh, room ah khan han hruai lut la, nuam takin han siam sak rawh khai. Kan, kan changtupa kha kan hero ber a ni tawh bawk si a, kan duat a ngai, a lo ti vat a. Tichuan manager chuan ka room lamah chuan min hruai lut a. Ka muhil mai dawn emaw ka ti a, marawh chu ka lu a hai deuh lutuk bawk si avang chu nge ni, muthilh mai chu a theih ta miah loh mai. Nakin deuhah chuan ka room lamah chuan pi ber chu rawn lutin pi ber chuan, Thil thleng avang khan a pawi ka ti tak zet kei pawh ka thil in effect avangin ka lo insum thei lo va, ka tih ang khan ka lo ti mai a, Zomuansang, khawngaih takin min hrethiam hram rawh aw, i pi hi khatiang mi hi ka ni lo ania, hmeichhia zawk kan mipa ti hmasa emaw a bawh huam huam ang chi hi ka ni miah lo nia aw, chuvangin ngaih loh lamah te kha ni lo ngai ange, i mut a off phah deuh tih pawh ka hrethiam lutuk alawm, mahse tun hnuah chuan khatiang kha vawi khat mah a thleng tawh lo vang, ka inthlahrung i nuam lo ka ti khawp mai. Bakah i bialnu bawk kha i ngaihtuah leh dawn a, bialnu bumah khan i inngai ve leh emaw te kha ania nangmah pawh, mahse engmah a thlen zui loh hi aw, chuan a thleng zui tawh dawn bawk lo ania, kei pawh ka fimkhur tawh ang, ka inveng tawh ang, ka tih phalh lutuk. Engpawh ni se tui deuhin i lo mu dawn nia, chumi sawi tur ringawt chuan ami i lo luh a, kan lo ti a, ni deuh mai e, a bak eng nge sawi tur dang awm? Aw, kan hma lam hun kal zel tur program leh tur te, thil tih leh tur te pawh hei mut chhuak deuh khan ka awm si a, ka mu dawn a mahse ka lu hi hai deuh tlat mai a, ka sawi thiam lo ka awm a awm ka awm dan hi ka sawi thiam chiah lo tih hian ka la awm ngai bawk si lo, chuvangin ka muhil mai thei dawnin ka hre lo, i inthlahrung anih kha thu rawh thu rawh ka han ti a, tichuan pi chu. Tichuan pi pawh chu ka khum hma a stool ah chuan rawn thu ve in, Enge intur lampang te i duh belh em? a ti a, Ai engmah intur lampang chu ka duh belh lo, a rem chuan coffee ka duh zawk kan ti a, pi ber chuan manager chu phone chuan an hrilh a, Coffee no thum rawn siam ta che, lo in ho ang u hei, Zomuansanga room lamah hian rawn chawi lut dawn nia, zan in chu a thil in a thawk deuh a hei, a muhil mai tur a ngai a muhil thei dawn lo a nih hmel tiin a nui deuh hak hak a. Ka tan hian ngainat awm thei ang bera awm a tum tih ka hria a, kei pawhin ka ngaina khawp mai. Mahse, mahse, mahsela accident dang a thlen leh palh erawh chu ka hlau khawp thung. Tichuan hnu rei vak loah chuan manager chuan coffee no thum chu rawn chawiin kan room lamah chuan rawn lut leh a. Kan inzawh chuan manager chuan coffee no ruak te chu chawi chhuakin pi nen chuan kan la thu a. Pi chuan, Bialnu i neih thu hi chiang takin kei pawn ka hre tawh a, chuvangin in inkarah hian tlak zek tlak zep emaw, in inkar tih chhiat emaw lampang hi Zomuansang ka ngaihtuah miah lo nia, khatiang kha ka tum miah lo nia, kei pawh hmeichhia ve tho ka ni a, chuvangin ka hmeichhiat pui chu engah nge ka tih chhiat ang e, engah nge rilru na a ka siam ang, chuvangin ka lakah hian tun hnuah chuan i lo hlauthawng ange, hlauthawhna tur engmah a awm lo ania aw. Erawh chu i bialnu hi zawng hmeichhia a zawngah hmeichhe vah nei ber te zingah ka dah e. Tiang taka mipa rinawm tun ang laiah mipa an rinawm hlei thei tawh lo ania. Mahse nang zawng a tanin i rinawm tih hi a chiang em mai a, hmeichhe vah nei tak a niin ka lawmpui khawp mai a ti zui mawlh mawlh a. Kan inngaihzawn chen te min zawtin kei pawh chuan ka sawi theih ang angin ka bialnu nena kan inkar kan chanchin te pawh chu kan hrilh ve a. Ka bialnu nen hian a thiante insaknaah slab kan chhung a, keini kan inhlawh a, an niin a thiante chu an rawn pui ve a, chumi ni atanga inhmelhriat a, chumi ni atanga inngaizawng, inkawm nel chho a, inbe nel chho a, inngaizawng chho ta kan ni a. Ka dinhmun zawng zawng te engkim ka hrilh vek tawh hnuah, a hriat vek tawh hnuah min iai lo a min ngaizawngtu a nih avang hian Ka tan chuan a hlu ka ti ve viau mai. Chung zawng zawng te pawh chu pi ber bulah chuan ka hrilh a. A ni leh ti hian i dinhmun hi hmalam lo pan chho zel ta la, Mizoram dung leh vang mai ni loin India ram lamah te ram pawn, Zoram pawn lamah te model lar tak te lo ni chho ta la, dinhmun te lo sang chho zel ta se, i bialnu chu i la vuan reng duh ang em? A aia hmeichhe tha leh fel tak tak te pawh nakinah hmalam hunah chuan i la tawng lovang tih pawh a sawi theih si lo a, chung hunah te chuan a tan i rinawm sak zel thei ang maw? Pi chuan a ti a, e thei teh reng mai. Ani bak hi chu tumah hian beiseina dang neih ka tum lo a, beisei tur dang nei thei turah pawh hian ka inngai lo ka ti a, Pi chuan i fel hle mai, mipa rinawm tak i ni e, pasal tlak ngaihzawng mai ni lo, pasal tlak ngawih ngawih i ni e. Hlawhtling tlak pawh i ni, Pathianin mal a sawm zel ang che. Umm, engpawh ni se, i hun ka rawn ti buai tam ta che, amah nen te pawh chuan inbiak te pawhin duh ang, ka kalsan phawt mai ang che, tui deuhin i mu dawn nia ti a, tichuan min chhuahsan ta. Tichuan min chhuahsan atanga rei lo te ah chuan zan te lo rei dawn ta bawk nen, kei pawh chu mut chhuakin min rawn zem a, kan thil in te ka lo la thawk deuh bawk si nen, ka muhil turin ka insiam rem ta sauh sauh a, muthilh zai ka rel zui ve ta. Zing ka harh chu ka bulah chuan Pi ber chu a lo thu ngawi reng mai. Ka zing tho ka harh chu min lo en reng a. E khai Pi ber tukin chu thaw ka hai nge? Enge? Enge awmzia? In va tho hma awm ve a kan ti a. Chutah Pi ber chuan zing tho phang hmel pawh chu chhe lo hle mai. Hmel chhiat tak tak lan chhiat tak tak in lo nei dawn lo a nih hi. Hmel hi ka lo chih ngai lo, i pian zawng zawng te hi a nalh bawk si a. Lo tho rawh khai, saw, thingpui intur kan siam vek tawh ania, rawn khai tawh che ka tum a, ka rawn lut fel deuh chiah a, i rawn harh ta nih kha, a ti a. Tichuan kan tho tur chu darpen nen chiah mai ka lo mu si a, tlangval hrisel tha pang a nih chuan morning spring hi awm ve thin bawk si nen, pi ber chu la thu tlat bawk si a, ka inthlahrung deuh a, pi ber chuan, I tho zak deuh mi, min hmai zah deuh mi, khawi kan chhuak ange tih a tho ta ther a. A kal ta chu hnung lam atang chuan ka en a, a taksa lah a nalh reuh phian mai bawk si chuan ngaihtuahna erawh chu a ti kal thui zui ang reng khawp mai. Kan pi ber pawh hi nuthlawi mahni sefa pakhat chauh a la neih avang hian a la nalh mar tha khawp mai a, tin a kum a la upa tam lo bawk si nen. Kan manager lah ni se nula ti tuai nalh tha pangngai tak a ni bawk si nen. Ka chhe vela ka kiang vela an ni lah heti hian ka ban phak mai tur hian an awm reng mai bawk si a. Nakinah chuan inven theih loh hun te hi a thleng palh ang a tih ngaihtuah neuh neuh chungin bathroom lamah chuan ka lut a. Shower ah chuan tui chu inkhawh tir, inphuh tir sur sur in kan inbual harh a, chuan morning spring lutuk te pawh chu zia awm in kan inphih fai a, tichuan thawmhnaw te inbel in choka lamah chuan thingpui inpui tur chuan ka chhuak phei ve ta. Chutia thingpui kan inho lai tak chuan ka phone a lo ri a, kan en chu Sangtei lo ni a. Sangtei chuan, I la tho na ngei tho tawh em? Tho tawh e le, tunangah te thawh lo hun tawh hleihnem ka lo ti ve mai a. Sangtei chuan, Ani chuan, in atangin rawn chhuak chho teh kawngpuiah, in inzawnah ka awm a nia. Tukin chu exer min va lakpui teh, hei scooty ka rawn kal a, scooty in ka rawn kal, rawn insiam thuai thuai la rawn tlan vat rawh, a rawn ti ta tet tet mai. Ahh, ngawi teh Sangte, ka ti dek dek chu Sangtei chuan, Sawibuai sawibuai a ngai lo, rawn kal vat a ni mai, enge maw le, ka nghak reng tawh che, ka dah tiin phone chu off zui ta daih mai. Kan inah ka inah ka riak bawk si lo, ka van buaithlak tak em. Ti ngaihna vang bawk si a, engte ka ti ang aw tia ka ngaihtuah mek lai chuan amah bawk chuan min rawn call leh in, Nga ti nge a, i van rei em em ve, Chawmuan sang rawn tlan rawh, exer kan la hman lo anga sin, hei a tlai tawh nia, ah englo nia Sangte, ka inah ka inah ka riak lo hmun dangah ka riak a, chutah Sangte chu ka inah ka riak lo hmun dangah ka riak a, enge awmzia khawi ang nge khawi dang ang i riah a, dawt sawi miah lo in min han chhang teh, khawi dangah ang i riah, nang hi model i lo ni chho tawh a, mi an lo hmelhriat tawh che a. Milar nih chhohna kawng i zawh chho tan tawh a, i nun phung danglam ta in khawiah khawiah mawi riah han sawi chiang teh hotel ah te i riak a ni lo maw? I hmeichhe dang te i riah pui te a ni lo maw? Aaa nghal bawrh bawrh a chu chutiang a ni lo engmah chutiang a thleng lo ang hotel lamah pawh ka riak lo enge engmah thleng lo ang tih nghal ringawt te chu enge a thleng reng tawh zawk te hi ni lo maw? Khawiah ngei riah han sawi teh dawt sawi miah lovin I nu leh pa hming chhalin dawt i sawi chuan ka then a rim dawn a ni aw, ka duh miah lo nia, han sawi teh, han sawi teh. Sangtei chuan a ti ta bawrh bawrh mai. Aah, englo nia, nimin lamah Pite nen hei shooting neiin kan chhuak a, zan lamah tlai lamah khan kan haw tlai deuh sia, zanriah an hnenah ka ei ve nghal a, ka ti dek dek a Sangtei chu. Tichuan a awmzia chu, i boss te inah, i pi te inah chuan i riak ve nghal tihna maw? I pi nen chuan in mu tun chu ni em lo maw? Ti nghal bawrh bawrh mai. A van awm ang lo tak e aw, Sangte chutia tih bawrh bawrh tur a ni lo. Ka ti nge tiang hian i awm ngai loh kha? Tiang hian ka awm ngai lo. Nang pawh tiang dinhmunah hian tun hma i ding ngai lo a. Tun hma kha chuan ka tan rinhlelh ngaihna pawh i awm lo a, ka ringhlelh ngai bawk hek lo che. Mahse tunah chuan i dinhmun hian a zir tawh em avangin khatiangah khan chuan e tu hmeichhia pawhin an ringhlel vek tawh ang che chu. I pi nen chuan in mu dun lo tih han sawi teh chiang takin in mu dun lo tiraw? A van awih awm loh tak e aw, chutiang chu engtin a sawipui sawi theih zawk le? A ni leh tunah khan inah chu i la awm tihna mi? Aw awm e, hei ka thawhna pawh la rei lo a, thingpui ka in mek a, thingpui ka in zawng a ka hawng ang. Dawt sawi miah lo e a ni leh nizanah khawiah ngei mut. Aw a van mak tak e aw, room ruak an nei a, mikhual room an nei a, tah chuan ka mu. I muthilh laiin i pi te kha rawn kal lo maw? Midang awm ven awm em? Awmpui hmeichhia te nei em? Hmeichhe dang model tih vel te in riahpui em? Ka ringhlel riau mai che i awm dan hi. Phone dah ang, ka dah dawn. Chuan in pi, i pi te in pawh kha ka hre vek a nia aw. Ka rawn be leng che. Sangtei chuan ti a phone a off leh ta daih mai. Ka van ham haih tak em, pi ber chuan tunge a ti a, ka bialnu nih thu chu ka sawi a, pi ber chuan khai a. Rawn ringhlel in rawn chhuah chhal ta, rawn chhuah chhal deuh nghal mai che tihna em ni? Pi ber chuan nui deuh sang chung chuan a ti a. A, englo nia, ka in luah lamah lo kal a, zing exer la turin min lo sawm a, mahse ka lo awm tak si loah khan khatiang khan a zawhna eng engemaw han zawt kual ve anih kha, hmeichhe pang hmeichhe ho tih dan phung pangngai mawle tiang hi chu tih chuan ka nui a. Manager nu chuan a lehlamah chuan nia i nei lo riak lo bawk si nen a awm ve tho mai, mahse i tan pawh engmah hlauhthawn tur awm hleinem, engtin mah keini pawn kan khawih chhiat che pawh ni lova, i bulah kan mu pawh ni lo a, a ho em mai a. Tiang ah chuan hlauhthawn vak tur a awm hleinem. Bakah hmeichhia hi awm dan hi kan thiam lo thin a, mipa hian duh huam huam loh tur a nia nang pawh i bialnu hi duh huam huam lo la tha in ka hria, i duh huam huam lutuk chuan maw i lakah in luling ang tih te pawh a hlauhawm manager nu chuan a lo ti a, pi ber chuan awi amah hi chuan duh huam huam lo ang, a bialnu khan a duh huam huam a nei zawk ang a rawn tawng danah khan. A thusawi zawng zawng kha hre lo mai la, a tawng atang khan a thinrim a rawn thik viau a ni tih kha hriat ve thei alawm kha. Tawng ring bawk si, khatiang hmeichhia nga maw Zomuan, Zomuan sang i bialnu chu ni a, khatiang te kha chu e, a khai, kei zawng ka thlir atlang atang chuan hmeichhe tha tak a niin ka ring lo, hmeichhe tha tak a nih hi ka beisei lo ve, a lo thinrim kal zel a nih phei chuan e, then daih ro ho lutuk, ka sawi ang khan e, i future i build dawn chiah a. I hmalam hun i siam dawn chiah a, nun kawng thar i zawh dawn chiah a hmeichhia te chu e, an rawn inlar sup sup mai ang. Lungngai reng reng suh, chung rawn inlar sup sup zingah chuan a tha i tih leh fel i tih kha i lo thing nalh mai dawn alawm. Lungngaihna tur a awm lo hmeichhe pakhatah buai tur a ni hleinem, Pi chuan a ti a. Tichuan thingpui kan inzui zel a, thingpui kan inzo a, haw mai ka tum chu Pi chuan engpawh ni se vawiin lam chu shooting tura chhuah chu ngai lo marawh chu dawr lamah Thawmhnaw thleng thar a awm a, chung vel chu kan ching let leh kan khawih fel leh dawn nia. Engtin nge mawni kan han tih dawn ni, hmalak zel dan tur hi. Hei midang lah hian designer dang ho lah hian an rawn min rawn be sek mai a nangmah hi an hmang duh che hi. Engtia han tih chi nge mawni dawn ni. E pi ber khatiang lampang kha chu i thu thu ni rawh se, kei chuan engmah sawi theih ka nei lo. Thawmhnaw lah inthlakna ka rawn ka keng bawk si lo a, chuvang chuan ka va haw fel vat zawk ange, chuan ka va inbual fai vel anga. Chuan inthlakin ka rawn kal leh ang a. Pi ber chuan, Aw, chutiang mai mai te chu lungkham tur a awm hleinem, hetah thawmhnaw hak tur te chu a awm teuh alawm. Inbual pawh hetah inbual lo lo mai rawh, a huh lutuk che, tah tuk thuan ei leh la heta tangin dawrah chuan kal ila ni mai, inah va haw buai kher eng nge? I in i ngaihtuah ve deuh tihna em ni? A, ngaihtuah ve deuh e, a, nangni angin ka inchungah hian thil hlu leh ropui tak tak te chu awm lem lo mahse mahni in na na hi chu zan han riah bosan bawk si chuan ngaihtuah te na ve eng pawh ni se. Kan va haw lawk anga a, thil ei tih lampang te phei kha chuan ih hetah pawh ka ei thei tho a, ka va hawng ka rawn kal leh vat zawk dawn em mi ni ang. Pi chuan eng pawh ni se khawi maw, kha inthlakna tur i duh chuan kha. Chulai chuan t-shirt a thar a awm kha, kha mipa t-shirt zinga mi kha pakhat kha khawi maw rawn theh phei teh tiin manager chu a hrilh a, manager chuan t-shirt dum pakhat chu rawn theh pheiin kha khawi i kawr kha phelh la khawi maw hei hian ha teh i ha tawk leh chiah ang tih a ka kawr kha phelh lai tak chuan Pi Berte in kawngkhar chu rawn inhawng rawpin Sangtei rawn lut hlawl mai. Chutah Sangtei chuan, Wow! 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 Kan model, kan super model thar chu nuam i vawn ti awm ve a helai inchhungah hian. Tikhan kawr te i lo inphelh sakin i lo inhak tir vel tihna em ni? Chuan nizan lamah pawh helai a inah hian he inah hian i riak ngei bawk a, engkim kha i sawi tawh a. Wow! Hmeichhe pahnih, Pi Ber leh tunge midang model nge? A tu zawk bulah hian nge i riah? Han sawi teh, Zomuansang. A tu zawk bulah hian nge i riah? Sawi rawh. Chiang takin sawi rawh. Insawi thiam leh dawt sawi kual ka duh miah lo nia. Chutah pi ber chuan, Ngawi teh, tunge maw i nih le? Enge awmzia a? Zomuansanga tunge i nih a, a enge i nih a? Chutah Sangtei chuan, Kei hi maw? Kei hi maw? A tunge ka nih a enge ka nih i hre duh a maw kan hrilh ang che chiang beng bawng in rawpui in lo ngaithla ang che ka hrilh dawn che lo ngaithla rawh nang hi Sky blue dawr nei tunu kha i nih tiraw nang hi tirawn pi ber ka pi a tih ve ziah ka boss a tih ve ziah chu lo ngaithla ang che vawi khat mah Zomuansanga hi ani hi maw ka bialpa a ni a kei hi a bialnu ka nia chuvangin i inah hian vawi khat mah riak turin lo thlem tawh suh ang che tun hnuah a riak tih ka hria nih leh vaih chuan Ka ṭek viau tawh ang, ama chungah hian ka ṭuan lo vang, nangma chungah ka ṭuan dawn tih hria ang che, chuan social media ah ka ti mual pho bawk ang che hria rawh. Tun ang lai hmeichhe ho, hmeichhe hausa, hmeichhe awm thei ho, zah pah nei lo, mi inngaizawng te karah tlak zep hreh lo, mi bialpa te mi pasal te chhuhsak hreh lo ho hi engah mah ka ngai lo cheu, Zawmawh Sang, kawr ha rawh, kal nghal ang. Ngawite Sangte, i fan buan buan a khatiang i ngaih ang kha engmah thil a thleng thil thleng engmah awm lo nia ngawi teh khatin ti buan buan lo teh chutah Sangtei chuan nang kha ngawi chip cham rawh kal ang ka tih chuan kan kal dawn nge tah hian i la awm dawn nge a he hmeichhe pahnih hian an lo ti lawm viau che mi a zan lamah te pawh i hmuiah te pawh chi thlum an lo ta em ni lollipop te in lo inhmuam tir vel em ni i rawn kal dawn nge min zui dawn nge dawn lo chutah pi ber chuan khai khai a nang hi maw Zomuansanga bialnu Bialnu a nei che tih hi chu kan hria a, kan sawi fo asin. Hmeichhe va nei tak a nih dawn hi i bialnu hi i fel si a, a tan i rinawm sak bawk si a tiin kan lo fak mek laiin hmeichhe van nei tak i nih rualin a ni Zomuansanga erawh hi chu mipa van duai tak a lo ni zawk dawn tihna a nih hi. Hun rei lo te chhungin mipa van duai a nih zia chu i rawn lantir ta a nih kha. A pawi hle mai, a leinat awm hle mai. Mahse eng ang mipa van duai pawh ni se, keini erawh hi chuan kan support tlat thung ang. A thlen theih chin chin, a thlen theih tawk sang thleng turin kan pui zel ang. Chuan nang hian min rawn hling ring hlel ang khan i rawn tawng vel a tiraw? I hmui kha chip la zip hmak ang che. A ni loh chuan maw, nanga thil tih theihna nge nasa a, keini thil tih theihna hi nasa zawk. Social media ka ti mualpho ang chu te kha in ti vel a tiraw? I duh chuan min han ti mualpho ta che, tan tan chu chuan le. Eng ang chhungkaw a sei lian nge i nih tih chu a hriat khawp mai. Nangni ang tunlai thangthar hmeichhia ai upa te zah pahna reng reng pawh nei lo. Social media a pawt tam em em tih tur pawimawh hna pawimawh nei lo. Mahni inchhungah pawh thil tih tur pawimawh hna sekre khawih aia phone hum a social media a Facebook vela rak rak ang chi hi ka ngaisang reng reng lo che. Chuan tun hnuah chuan ka hrilh ang che kan lakah hian Zomuansanga hi vawi khat mah Tin, thertiat pawhin lo ringhlelh tawh ngai suh ang che. A chan chu rinhlelh awm hian keini hian kan awmpui dawn lo. Pi ber duh tawk teh duh tawk teh hrethiam hram hram teh khai. Engpawh ni se kan va chhuak phawt mai ange. Tah Sangtei chuan, Tawng tawng lo khan thil dang sawi tawh lo khan min rawn zui vat la ni mai tiin a chhuak tau ta nghawng nghawng mai. Pi chuan, I bialnu chu a zo muan sang, a rap thlak hle mai a, ka tiang ringawt mai te chu aw. Mipa van nei tak ni la ka duh tehlul nen, mipa van duai tak i ni dawn a nih hmel e. Ka van khawngaih tak che em, eng pawh ni se va zui phawt mai teh, Pi chuan a ti a. Manager nu erawh chuan engmah a sawi lo, min lo en reng ringawt mai, min khawngaih hmel khawp mai. Tichuan ka zui a, scooty ah chuan lo thu in, Kha, chahbi tiin chahbi chu min pe a. Tichuan kei pawh chuan scooty chu ti nungin ka khalh a, Khawi lamah in kan kal dawn, enge ngawi renga ka ti anga i ti nunga i khalh nghal tur tur ringawt a, Sangtei chuan a ti a. Aw, ka hre dang khawi lamah nge kan kal dawn, hma lam panin ka khalh ringawt. Chutah Sangtei chuan ding nghal rawh. Enge hma lam panin ka khalh ringawt tih. Kan kalna tur lam te pawh sawi ve ta che. I in lam nge kan pan dawn kan in lam. Aw, ka hre nang khawi lam nge pan i duh. I in lam pan rawh, i inah kan kal ang. Ka sawi sa hrep dawn che i inah. Sangtei chuan a ti a. Tichuan ngawi rengin scooty chu start leh in ka in lam pan chuan ka khalh ta a. Ka in kan thleng a, ngawi rengin scooty atang chuan kan chhuk a. Inchhung kan lut chiah chuk a, samah chuan min kek a, thlengah chuan min thut tir a, sawi rawh, kha hmeichhe pahnih zingah khan a tu zawk kha ngei khawsak pawi, modelling modelling hmalam ka pan dawn i ti a, hetianga i hmalam panna tur avang hian kan inkar hi a chhia nih vaih chuan aw ka duh miah lo nia. Din hmun khu thei din lai pawh khan kei chuan ka phatsan ngai lo che i hria, ka nu in hetiang khawpa tawngkhum chung che leh a diriam chung che pawhin i lamah ka tang char char tih i hria. I dinhmun an kang chho ve a, hmalam in pan a, in sang chho ve deuh a. Chuan nang hian kei phatsan zai min rel ang maw? Ka duh miah lo nia aw Zomuansang. Sangte hi tunge ka nih la hriang la hre chiang tawk lo te pawh ni mahna le. Hetiang hian han awm zel rawh, awm zel rawh i duh phawt chuan ka duh miah lo nia aw. I intih theihna, i intih theihna i chhuan tawlawl i neih hlu ber kha kei chuan ka tan sak hmak duh mai ang che. Rilruna leh thinlungna in min siam a nih vaih chuan. Sangtei chuan a ti a, chutah a kutah chuan la in a kut chu ka pawh thlak sak a. Lalrinsang, khatiang khan min zah pah lo lutukin min tawngkhum tawn tawn hlek suh engmah finfiahna i hmu a i hria pawh ni mang si loin. Rin thu ringawtin phone atangin min rawn hau tawh a, tikhan i rawn lut a inchhungah zak takin min siam tih hi hre ta che. Ka pi kha ka tan a hlut zia i hria lawm ni? I nu in min hmuhsitna leh min diriamna zawng zawng lak atang hian ka tal chhuah theihna tura kawng min kawh hmuh tawh ni asin. A tu zawk kha nge i mutpui khawsak pui dawn min la ti leh nghal. A nih leh kei hi a tu maw zawk zawk kha khawsak pui duh turah nang hian min ngai ami a, min va ngai nep ve. I bialpa hi min va ngai nep ve a. An ni kha khawsak pui turah min ngai emaw? Min ngai emaw? Khawsak puiah min ngai anih chuan i duh leh tunah hian min then nghal rawh, i duh phawt chuan min then nghal rawh. I lakah rinawm loah min ngai anih chuan i enga ti nge a, hei chen hi kan ingaizawng ve tawh a, min rinna, min rin tawkna chhe them man ang hian i lo nei miah lo tihna mi? Ni e, i sawi, i sawi ang chiah khan tun hma chuan na rinhlelhna tur ka lo awm lo te pawh ni mahna. Mahse tunah chuan ka hrilh ang che, an ni lo pawh hmeichhe dang model dang te pawh ka kiangah hian mi tam tak An awm tawh an la awm zel dawn bawk. A chhan chu he ka modelling kalkawng hi ka zawh zel dawn. A chhan chu an ni nen hian contract kan sign tawh kum hnih atan. Chuvang chuan e, hmeichhe dang pawh hi ka kiang an la awm zel dawn, thla te kan la lang a, video te pawh. Chung zawng zawng chu lo la thleng dawn, chung zawng zawng chu i la hmachhawn dawn, hre rawh kan la hmachhawn dawn. Tichuan vawiin ni ah hian tihian bul ka tan chho ve chauh a, mahse min rinna, min rinna a keh chhe nghal a nih chuan chung hun chu lo thleng ta se. Engtin nge nang hi awm ang? Tiang hmeichhia hi maw kei hian ka lo hmangaih em em che. Engmah tihsual ka neih hawt a hmain mi zahpahna pakhat mah nei loin khatiang khan hmeichhe dang hmaah ka hrilh ang che hre rawh. Vawi khat mah ka samah hian ka thu lo chuan nang hian min ṭham tawh tur a ni lo. Nang hmeichhia hian ka hmangaih che ka duh che ka i hria. Nang pawhin min hmangaih a min duh tih ka hria. Mahse inzahpah lo leh inhnuaichhiah lutuk hi ka duh miah lo. Dinhmun lamah chuan ni e kan inthlau. Ke dinhmun ai chuan i dinhmun chu sang tak a ni. Dinhmun chhe ber ka nih lai pawhin he ka tan i rinawm a, min hmangaih a, min ngaizawng a, min duh a, min pawm thlap ka hre vek. Mahse maw, engtikah mah hian, engvang mah hian, hmeichhia hian mipa hi, kei mipa hi, hmusit tak leh hnuaichhiah tak hian diriam hian min ti tur hi ni lo hrim hrim. I nu in a min tawngkhumna leh min diriamna pawh hi tih reh ka tum a, tih reh tumin hma ka la mek. I nu a nih miau avangin engtin mah ka ti thei lo. Mahse nakinah chuan maw, i nu pawh hian min la men phawk khum uau uau tur khawp dinhmunah hian ka la ding lo ang tih pawh hi a sawi theih bik hleihnem. Chutiang tur chuan kei pawn ṭan ka la chho ve mek. Mahse chu ka kawng zawh mekah chuan nangmah laka ka rinawm nei ka hlauh dawn tihna a ni hleinem. Engpawh ni se min rin tawkna te pawh min saw ve zawk ta che, ka ring tawk che. Tiin min support ve zawk la, khatianga chutiang alo min ring hlel zawng ringawt mai. Chutia ka tawng thin a rim chho ve ta chu a inthlahrung deuh nia nge, ka nghawngah chuan min rawn chelin Sangtei chuan ka hmuiah chuan chiang tak chuan min rawn fawp ta bawrh bawrh mai. A tawk tawh em? A tawk tawh em? Ka thiam lo a ni, min ngaidam ang che. Chan che hi ka hlau, hlauh che hi ka duh loh vang a ni, Zomuansang. Ka hmangaih zia chu i hre vek tawh, nang pawn ni em in hmangaih tih ka hria. Mahse hmeichhe dang nen in khatah nangmah inah pawh ni lo, kan inah ni bawk si lo, in riak ho a. Khatiang kha chuan tu hmeichhia nge hlau thawng lo ang a, tu hmeichhia in nge ring hlelh lo ang che. Khawngaih takin min hrethiam hram rawh aw, ka limit ka lo pel deuh a nih pawhin ka hmangaih luat vang che, duh luat vang che ah awmdan ka thiam loh min ngai ang che. Lehlam a hawi a, a mittui chu a hru ta fap fap mai. Tichuan a hnung lam atanga va pawmin Keimahn ka tihpalh zawk a nih kha, engmah chanchin hrilh hmasa lo che in engkim kha zan lamah pawh ka lo hrilh vek tur che a ni a, mahse ni min tlai lamah Zo awi an tia min intir a kan inah ka lo kai ve deuh bawk si a, mahse ka tiam a che, i tan rinawm loh hian ka awm dawn lo, min ring rawh, keimah lakah ka rinawm che ang chiah hian nangmah lakah pawh ka rinawm dawn alawm, ka hmangaih che lawm Sangte, la rinsang, nang hi ka hmangaih i ni. Tichuan ka lam a rawn hawi a, ka awmah chuan beiin a tap deuh titih a, a khabe ah chuan kuai dakin, a khabe ah chuan chela kuai dakin tim tein ka fawp a mittui ka hruk sak a, anih chuan midangin keimah lak atang hian min chhuhsak tawh loh nan i ta min siam la, ka ta ni rawh, tunah ngei hian ani lo chuan chan chei ka duh lo a ni, ngawi rawh Sangte, chutiang lampang chu nakin a inneih hnuah a zawk le, chutiang ngai loin ka ta i ni lawm, i ta ka ni lawm, ai, i ta ka nihna hi maw, chiang taka nem ngheh ka duh a ni, chuan ka ta ni bawk la, nangmah hian thu ber nih ka duh. Thu nei thu ber nih ka duh. I ni lawm, i ni tawh sa reng alawm. Ka thinlung zawng zawng i nei tawh alawm mawle. Kha ka pi pawn a sawi kha. Ngaihzawng ka neih thu chu an hre vek, ka hrilh vek tawh alawm. Hmeichhe pakhat kha tu midang mah ni lo, model pawh ni lo, kan manager nih kha dawr manager. An pahnih khan maw, ngaihzawng ka nei, ka bialnu, bialnu ka nei tih hi chu an hre vek tawh, ka hrilh vek tawh a ni leh an pahnih khan an ngaizawng che tiraw. Ahh chu lampang chu ka hre lo le. I hria, an ngaizawng chen awm danah khan ka hria. A ngaihzawn te pawh min lo ngaizawng mahna. Mahse hmeichhia, an ni pahnih kher lo pawh i sawi ang deuh khan ka sawi ang deuh kha. Balam hun thui tak kan la nei a, midang pawhin min la ngaizawng min la star luai luai lo ang tih pawh a sawi theih hleih nem. Mahse ta ka nei hi hre reng ta che. I bialpa i hmangaih em em le. Nangmah hmangaih a, nangmah duh em em tu. Midang min lo star ve nih te chuan min lawmpui zawk dawn lo mi? Tumah hian engah mah min ngai lo ta seng. I bialpa hi chhuan thlak ka ni dawn lo tih nan sin. Mahse midang min lo star ve min lo ngaizawng ve nih chuan bialpa hian rual ka pawl ve a, thatna te pawh ka lo nei ve a, mi tanah duhawmna te pawh ka lo nei ve tih nan eng a, a tha zawk viau lo mi? Sangtei chu mitui karah chuan za vak lo chuan a nui a. Duhawm lutuk pa, ka hmangaih che, tiin ka kawngah chuan min kuah vawng vawng a, chuan lungchim takin ka fawp a, inbual te ka ngai a, chuan ka inthlak ang a, kawzi dawr lamah thawmhnaw lo thleng thar, awm chung vel ching fel tur leh ti fel tur chuan kal leh a ngai dawn a, tun hma a ka thawk ka hna ang kha chu tunah chuan ka thawk tawh lo tih chu i hriat vek tawh kha, dawr lamah pawh ka lal ve viau tawh a nia, heng zawng zawng hi keimah tan chauh ni lo, nangmah nena kan pahnih atan a nia, nangmah tan pawh ni ve vek alawm. Chuvangin ka pi pawh khatiang khan ti lo la, tha takin be ve zawk la, nangmah tan a pawl a tha viau zawk mai thei sin. Dawr lamah te, anmahni ah te kan pahnih zawk hian tel ve thei la, ah model atana te pawh nangmah te pawh nakinah chuan la rem mai thei asin. Sangtei chu, Oi, model atana chuan min duh lovang. Ka pian hi min en ta che, chuvangin exer ka lak vat vat te i ngai a, exer min lakpui te i phur ve ta che. Tukin chu phur deuhin ka rawn tho chhuak ve a. I lo rem bawk si lo. Umm, exer kan la dun chiah tawh dawn nia. Chuan taksa nalh deuh i neih hunah phei chuan model midang hmeichhia hman a ngai tawh lo ang kan pahnihin kan min hmang dun thei ang a. A tha viau zawk ang chu ka inbual ang a. Chuan kan chhuak dawn ami? Ai, lo inbual fai la inthlah la, i hna lamah chuan kal leh tawh zawk rawh. Keimah vangin rilru nuam loin awm lo la, ka va hawng ang e. Tukin chu ka beisei loh lutuk thil a thlen vangin tum loh zawngin kan kal ta vak mai, ka tihsual liau liau a ni e. Tih ang hmeichhe puitling lo deuh ni hi ka duh miah lo a, pi te bulah pawh khan nia min hrethiam turin min lo sawi sak dawn nia ka tih palh lutuk. Chumi hmain ka thawmhnaw min phelh sak phawt la nih le, min bual phawt dawn lo mi? Awi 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 naute nih tawh loh kha nangmah inbual rawh. Ni leh ka thawmhnaw tal min phelh sak la. Ani lo chuan i duh loh tawp thil tihpui turin ka sawm leh mai tur che nia ka tih ang khan min ti kual vel suh aw. Nangmah in inphelh la nangmah in inbual rawh. Tlangval lian pui i nih kha duhawm lutuk pa tiin ka biangah ka hmaiah chuan min piai sak tawk a, ka kal. Lo in enkawl tha ang che. A nih hetah chuan ei dawn lo mi? Inah kan inah rawn ei mai la. Ai ai, a ngai lo. Kha, pi ten helam ei rawn ei phei leh dawn nia an ti a. Tukthuan min lo siam ei rawng min lo bawl kep vek dawn a. Ka ei phei leh mai ang. Sangtei chu ka ring che. Tha deuhin aw, tiin ka hmuiah min rawn fawp zauh a. Tichuan, min kalsan ta. Kal chhuak ta chu pawnah chuan ka thlir zui reng a, scooty a thlen thleng chuan a tlan thleng chuan a tlan chhuah thleng chuan ka thlir reng a. Tichuan min tlansan tak hnuah chuan keipawh chu inbualin Ka intifai a tichuan inthlak fel faiin Peter in lam pan chuan ka chhuak ve leh ta. Tichuan kei pawh dawr lamah chuan ka kal ve leh a, mahse chumi ni erawh chu Pi chu ka chungah chuan a lawm lo ta maw tih tur ang maiin min be tha peih lo khawp mai a. Sangtei khatiang teh hrep a ama inchhungah rawn khawsa rawn che ta buan buan mai kha ni e atan chuan a ngeiawm ve dawn a, ka dem bik hauh lo mai. Mahse kei pawh normal theih ang bera awm chu ka tum a, a lakah chuan ka inthlahrung ve tho bawk si. A van nuam chiah lo tak em. Mahse tlai lam erawh chuan ni pawh tha takin pangngai takin a tawng ta a. Mahse Sangtei chungchang hmulh mai chu ni pawhin min sawipui a, kan manager pawh chuan min sawipui a. Khati ang bialnu hmeichhe nasa lutuk i neih te chuan nakinah innei ula a thuhnuai a dah cheng a. Khati ang kha chu e hmeichhe tha nih lo tawp mai. Inchhungkua nangmah mai lo pawh i unaute i chhungte i nu leh pa inchhungkua hmeichhe tha lo chuan Chhungkaw an leng darh an tih zawng zawng kha a thlen tir ngei ngei ang, a leng darh vek ang cheu zo Muansang, khatiang te kha chu e, ngaizawng duh suh, then daih rawh, min ti ve ve a. Mahse mi, anmahni kher lo pawh midang tu pawhin, Sangtei hi tu pawhin ka lakah hian min sawi chhiat sak mahse kei chuan then ka tum lo. A chhan chu hei leh chuan kan inkawp ve tawh a, kan inngaizawng ve tawh a. Min duhsak zia te, min hmangaih zia te, min ngaihtuah zia te engkim mai ka hre vek tawh a, chuvang chuan miin an sawi chhiatna vang mai mai a. Chuti maia awlsam a, ka bialnu chu then kei chuan ka tum hauh lo thung. Lo hrethiam hram hram ro khai. A, a hrin loh leh a beisei lo lutuk thil keimah hian rawn thleng thut chho bawk si nen, engvang hian ni pawh dawngsawng thiam lohin awm dan a thiam chiah lo te pawh ni mahna, keimah pawh hian ka tun dinhmun pawh hi a han dawnsawn dan leh han pal dan hi ka thiam chiah bik lo a, kha ang chiah khan ani pawh a surprise ve deuh a, chuvang chuan in lo hrethiam hram hram dawn nia ka ti a. Bawihpui phai lama chhuk tak tawh avangin tawng zir lampang pawh keimahin ka thiam ang angin ka ti zui a, mahse hma ka sawn ve viau tawhin ka hria a, a chang chuan pi pawhin vai tawnga mi han biak chang te nei a, manager pawhin a thiam ang angin nui vur vur chung hian vai tawnga mi han biak fiam chang te pawh hi nei thin a, a nuam ve thin ang reng khawp mai. Staff dang zawng zawng te erawh chuan chutianga pi lamin duhsakna te tawng ka zir tih zawng zawng te engmah an hre lem lo a, marawh chu model. Ah te ka tang a khatiangin fashion show lamah te ka tel ve a ni tih lampang te kha chu an hre ve tho a, mahse midang hi chuan min close lem lo a, min be tam lem lo. Tin pi ber hian staff dang te chu close a be vak vak lo tur hian min ti hrim hrim bawk a, bakah tun hmain chhuat nawt faitu hmun phiat faitu kha ka nia, ka dinhmun an lo kang tak a, an en ngai min en dan khan ni pho pawhin an thlak lo te pawh a ni mahna le, tumah min be chak lo te pawh niin ka hria, kei pawn tu vak mah chu ka be hem huam bik lo a. Tu leh pawimawh tawp lovah chuan staff dang nen chuan ka inbe ngai vak lo, chu chu ka tan pawh lehlamah chuan tha zawkin ka hria. Tichuan hun te kal zel a, Sangtei pawh chu ka lakah chuan a ti tau reng in a thin ur reng bik lova, ani pawh tha tak chuan a awm chho ve leh a, an in lam erawh chu ka tlawh kha tawh khawp mai. Tin pi ber ten min duhsak bawk a, ka hmai lampang enkawlna te pawh eng eng emaw cosmetic product tha chi te min hman tir bakah facial tih te min tih tir a, beauty parlour ah te min hruai a, tiang khan chi hrang hrangin ka lan that theihna tur Mawi zawk theih a tur, ka hmel that zawk theih a tur min buaipui nasa khawp mai a, hma pawh ka sawn chak khawp mai. Chuvang chu tianga ka hmasawnna te pawh chu an inah chuan va inlan a, a nuina min hmuh chu tul ka ti lem lo a, chuvang chuan an in lamah chuan ka kal vak tawh ngai lo a, kan inhmuh duh chang chuan pawn lamah te kan inhmuhpuiah ka sawm mai thin a. Tichuan a chang chuan shooting tih te pawn kan han chhuak leh a, video lampang te, photo lampang te pawh a ni a, thawmhnaw fak te leh khatiang khan midang te pawhin min hai arin min hmang ta zauh zauh bawk a. Chutianga mi dangin, company dangin emaw, designer dangin emaw min hai ar a min hmang a nih chuan pi hian pawisa inzat leh zatin min hai arna atang hian min pe ve ngei ngei bawk a. Amah atangin contract kan sign na pawisa a nuaih tel ka hmu tawh a. Chu mai piah lamah chutiang atanga ka side income ti mai la lo awm ve leh zel bawk si nen. Pathian zarah tunah chuan ka dinhmun pawh ngaihtuahawm lo tak ka ni ve tawhin ka inhria a, tunhma ka dinhmun nena han inkhaikin a in compare phei chuan. Ka nu lo chu midang ka unau te, midang ka chhungte dang te tumah ka dinhmun dik tak phei chu ka hrilh ngai lo. Ka nu leh ka pa te erawh chu pawisa ka neih tawh zat te ka account a pawisa awm zat te pawh chu ka hrilh a, lo thlaphang lo tur leh hmalam hun eng tak kan neih thu te chu ni pawh ka hrilhin min lo tawngtai pui tur chuan ka hrilh ve zel bawk. Tum khat chu chhun lamah thil ei turin Sangtei min rawn chhawm avangin pi hnenah chuan ka sawi, pi pawh chuan min phalsak ve mai a. Tichuan thil ei turin kan chhuak dun a, restaurant kan va kalna ah chuan mi thenkhat ten min lo hmu fuh palh, min lo hmelhriat palh an lo awm a, Zomuansanga, motel kha i ni em? tiin thlalak puiah te min lo sawm hlawm a, mahse chumi ni chuan Sangte chu lungawi lo ang reng khawp mai. Chutiang chuan ni dangah chutiang thil chu kei pawn ka tawng ngai lo a, ni pawn a tawng ngai lo a. Chutia restaurant atanga kan chhuak min thla min lo lakpui vel te chu min lo nghak peih loin nakinah chuan a kal ta daih mai. Ka tan chuan kei ang mi satliah lutuk, mi dawra thawk a, hmun phiar faitu chhuat nawt tu kha mi inthlalakpui ah te min han sawm ta sup sup mai chu a han duh loh leh han induh vel chi kha ni lo va, tichuan kei pawh chuan thla te ka lakpui, kan lakpui tawh hnuah chuan Zualsangtei kal tau chu kan va um a, kan va thlem ve leh a. Sangtei chuan i model life hi, i milar life hi ka zo dawn lo tlatin ka hria, i van over mai mai tak e aw. Bulah khan min lo nghak ve mai mai la, thlalakna pawh lo lo lang ve mai mai la, pawina pakhat mah awm hleinem, nang pawh model ve ang tho i nia, awi awm loh lutuk. Khawi lamah model ve ang tho ka ni lo, ka pian te min en ta che, ka ni uk hi. Hetiang hi tumah thlalakpuiah min duh lo, bakah keimah min sawm ve hleinem, nangmah lawm thlalakpuiah chen sawm an sawm che nangmah. Chuvangin khatiang nghah reng kha ka peih bik hleinem. Ani chuan modelling tih lampang hi ti tawh lovin engkim mai hi ka ti tawp vek mai dawn mi, kan contract te hi ka ti tawp vek mai dawn a mi chutiang a, nangmah berina ka zo dawn lovin ka hria i tih chuan thil dang eizawnna dang mi dawr nghah tih lampang te ka dap leh mai dawn em mi nei ang. Sangtei chu a ding chawt a, min en hain i modelling kalkawng hi ti tawp rawh ka ti a mi chutiang engmah ka sawi loh kha ka zo dawn lo ka ti mai anih kha. Tak takah eng pawh ni se, nia, milar in da chho dawn a ti hian milar bialnu nih chu awm dan te pawh thiam a ngai viau dawn a nih hi. Instagram lamah phei chuan account siam miah suh ang che, Facebook hi tawk chiah tuman an hriat lohna ah che hian i thlalak pawh hi upload vak vak tawh lo la tha ang tuna thlalak thar ho hi chu Sangtei chuan a ti a. Nia, i thu vek alawm chutiang te chu pi ber ka ti chu ka khabe ah chuan a rawn pawt vak a, i over lutuk aw, ka thu ber nge thu ber lo chu hun a lo kal zel ang a kan hre zel dawn alawm a ti a. Tichuan, kan thil ei zo chu kan inthen ve leh ta, kei dawr lamah kal ve leh a, hun te a lo kal leh zel a, Sangtein Instagram lamah account siam suh aw a tih te chu duh thusam niin tih loh chu duh viau mai la, thu awi duh viau mai la, pi ber chuan account siam turin min ti ta tlat mai. A chhan chu model te kan ni a, kan thawmhnaw chu ka pho chhuah a ngai si a, ka hak chhuah a ngai si a, chung tar lan nan chuan keimahni dawr account mai bakah keimah personal account chu siam turin pi chuan min tiin, Anmahni zawk chuan min siam sak a, min tihfel sak ta vek mai. Tichuan anmahni dawr account lamah sumdawnna account lamah keima personal account te pawh chu advertise ti mai ila min han chhuah sak a, rei lo te ah chuan follower pawh ka nei ta zung zung mai. A tawp a tawpah chuan Sangtei pawhin lo hre ve leh ta nge nge in, ni pawh chuan min chhuah chhal ve leh ta. Engvai nge Instagram ah account siam loh turin ka ti che ni lawm ni, engei lo siam a? Ngawteh Sangte, keimah chuan siam ka duh miah lo, ka tum miah lo mahse sumdawng kan ni a, business thil a nih avangin business ah hian a tel ve vek avangin siam ngei ngei a ngai a tihian pi leh manager ten min siam sakin min tih sak vek a, a buaithlak inpho chhuah a intarlan in. Thawmhnaw te pho chu a tarlan te ngai bawk si a, min lo hrethiam hram hram teh khai. Aw teh pi bulah hian ka lo seng a, thawmhnaw vel fak tur hian nangmah hi model ah hian rawn tang ve zawk la tha ang. Sangtei chuan khatiang lah khan sawi ve ziah suh, vawi khat mah sawi tawh suh, i pi khan min duh dawn lo, bakah kei pawn ka duh bawk hek lo, khatianga thawmhnaw fak a in tarlan a, mi hmuh tura in pho chhuah tih vel hi ka duh lo. Aw nangmah pawn Instagram ah pawh account te nei ve tho sia, chung chu keimah account alawm, milar an i duh lo tihna mi mi hriat hlawh. Nih chu i duh lo tihna mi a? Duh lo, duh lo! A ti nghal tun tun a. A buaithlak ve thin ang reng khawp mai, keilah ka dinhmun heti hi ni bawk si. Nilai thaw tan ni a ni a, dawr kan thleng deuh chiah tih ah chuan Sangtei min rawn phone a. Zo Muan Sang, Muan Hnap, Muan Sakhi, Muan Sakhi Bawbbai, ka ngei lutuk che, ka haw lutuk che. I thlalak hi ka hmu nia aw i thlalak hi. Engvai nge model nang den pawh model dang nen pawh ni lo inpi nena thlalak hetiang a oi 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 in pawm deuh titih in kuah deuh titih in ngheng hnai zet zet a thlalak vel hi a tulna pakhat mah a awm lo heng hi ka hmuh loh turin thuh rukin a awm maw i ti a ka hmu vek a nia aw Sangtei chuan a rawn ti ta mai engtin nge chutiang thlalak chu i hmuh thei a a Sangte a fan buaithlak tak Sangtei chuan engtin nge ka hmuh loh thei ang indoor ah khan kei rawn kal lo mai la ka thiante hi an rawn kal ve thin. Tih hret a che, in dawr magazine a in thlalak zawng zawng kha an rawn la a hei, min rawn hmuh vek alawm, zahthlak lutuk, i bialpa hi nakin lawkah chuan i chan dawn i ta lo, midang nen an ni mai dawn e, i chang lo mai dawn e veng tha rawh aw, theih tawp chhuah a, i ven tha tai thlun beh that viau angai dawn nia tiin min rawn fiam vel hei hria em? Lo in ring rawh vawiinah dawrah han ka rawn kal dawn, in dawr in dawr awmna pawh ka hre vek alawm, mahse thil erawh chu ka rawn lei lo ang, ka rawn dawr lo ang cheu mahse ka rawn kal dawn lo hria ang che. Sangtei chuan a ti ta mai, va thu phur awm teng teng tak em. Chutianga ka rawn kal dawn tih tak avang chuan chumi nil chu ka mut pawh a fuh hlei thei lo, thil tih vel pawh chu nuam ka ti lo a. Engtikah tak rawn thleng ang maw, engtin tak rawn awm leh ang maw, a rawn ri leh buan buan ang a. Pi ta chuan a van, pi lakah van inthlahrun awm leh duh dawn ve leh aw tiin ngaihtuahna chuan amah ringawt mai chu a awm a. Chumi nia ka mood fuh lo lutuk chu pi leh manager pawh chuan min lo hre ve hial mai. Ka tinge vawiin hi i mood a van fuh lo em em ve a nang hi tiin min fiam ve ve a, mahse ka nui mai mai a. Tichuan pi in thawmhnaw vel heng vel hi han ha chhin teh, heng coat suit hi heng vel hi han ha chhin teh. Chuan kha khalaia jumper tih vel te khang t-shirt vel te pawh kha khang body fit ho pawh kha han ti vel chhin la, thla lak a theih chuan vawiinah hian thla helaiah hian dawr chhung mai mai hian suit ila magazine a dah leh tur leh Instagram lama post tur te pawh tha ang tiin piin min lo hak chhin tir vel lai tak chuan dawr kawngka lamah chuan Sangtei a rawn lang ta hlawl mai. Sangtei rawn lang ta hlawl chu kei leh pi leh manager chuan kan lo en rual thawt a, an ni la intung e a nih tih an hai tawh bawk si lo. Engtin tak rawn che leh ang maw? tiin ka van huphurh tak em? Tichuan, ani lah chu ramsa dang zawng zawng ta zingah kei hi ka sang ber, ka nghawng a sei ber e, ka chung nung ber e tih ni awm fahranin kan lam pan chuan mahni inring tawk tih a hriat tak mai chuan a rawn kal phei ta au au mai. Van huphurh awm tak em? Eng tak rawn thlen tir leh ang maw? Awle kha tih zawng kha kan story ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta. Ngaithlatute min lo ngaihthlak sak tuten zavai chungah thinlung leh ti tak zetin lawmthu ka rawn sawi leh a. Next chapter nen rawn kir leh thuai ka lo tum dawn nia aw. Zavaiin hun hman nuam vek ule.